nupa hi pathianin hlim taka oma kanti sachakna sex drive in pushuton turin pathianin min siama Bible kan mu angin tuma intidong lo tura chanlak kan ngai ane chuti chung chuan nupa in pona hlo tling le hlim om hi kan nei reng ngai chuang lo in pola pianga kham khop in pilo reng renga hun kan man ero chuan chu chuan ngong thalo tak anei thei thina atopa in chendu na hial a thlentir thei ane zirmi ten an soidan chuan nupa in then za asom nga chuang he an nupa in polna a lung oizan lo na a zung an kaya tlang me ya zo na thak te po hi sex chung changa kan ngai dan tam tak chu zoi so in kan ban san ve tel tela in pol na lam hoi zirtir na po kan ngai hlu thiam ve ta hle ni in alang man lai huna za mo fiam thu soina na an lo man mai chin na ata pathian thil siam hlu tak ani sia sha a za om tak le fem khur tak thiam tak chunga man tur ani na kan thiam ta zela mason na sa tak ane chuti rualin kan nam zia man lai atanga ngai dan hlui kan chhomte kan ei bar zon na in azir lo awanga kan thiat ang kan practice le thelo tele ngai dan thar mu dan thar lak tumya lo na te awangin nu patam tak chu arukin kan labwai reng ati theyang tun tuma tan chuan kan zo na thlak tlang mi ten nu pakara kan to thin boina alo san tlang puite kan tar lang tumanga he thu zia ka kan zia sen lo le kan mai te po a teu do na mani in lo ngai to chun zum ila a tha ange pakhat na kan nei bar zon dan hi taksa arim taka tho ani awangin miram le namin anti the tam tak chu kan ti thei ngai don lo ti achiang sa a nupakara atu zok zok emo a hrisel lo na chuan nupa in polna ati kholo hle thei ti chu thil chiang sa ani nupa in polna hlim om tak kan nei theinan taksa hrisel le chak tak kan mamo a chumi nei turin ni tina kan hrisel na kan ngai poimo atul hle hrisel na ti chetu tam tak khi ashrana kan chung lo thleng te ai ma in keima ni nge in kan lak lu atam hle ome kan thlei ro chho atanga kan lo chin doklak heng zuk le muam le rui thei thil te atangin kan ei le in tam taka kan in sum lo awang te a hlok lo zia kan hriat lo awanga kan lo ngai tha thil tam tak hian kan upat deuh nuwa taksa chak lo na a hlen thina khuarel wanga hrisel lo na nia kan ngai te hi atam zo chu keima ni nge yin kan chunga kan thlen tir alo ni nupa impol na dal thei khupa hrisel lo na alo thlen lo nan kan theyang to ka kan nun kan uluk atul hle heng ni tina kan ti thei mai a ol sam le mantlom awanga kan ngai tha le thin zok tui thiang hlim in tamte zing taka thoa morning walk mante zuk le muam filim tura chan lak te le thlan chuak tura na tho te hi tu te po in ngai poimo ila pani na nupa hi in kom ne hle tur kan ne chian thabera in nei tur kan nia thuruk song song in shil ton ngam tur khopin in ring ton tur kan ni bok in nen na le in po na thatak a omlo chuan nupa a hlim tak tak theilowa nupa hlim thei tak nei lo chuan in pol na hlim om hi a nei hlei theilo zok ane tun lai khovela mamo alo sang tel tela nupa po man lai anga ni tina lo fe a in kom man tur zongin kan kho sameu to lo chu chuan boruak thalo dang mani kopui aya midang va bel chak na te in mu lo atam awanga in ngai na tok lo na te in mamo lem lo ne in hriat na te chu lo thil dang tam tak a hlen du hlea chu wangin nupa chu chun lama nadang thok ve ve kan ni po in atam thei ang ber om tlang thei tur sunga ma kan lak thiam apoimo hle ani in komna in nel na kan ti ang chi hi in mangai na siam puitling tu ania ngai tha mia lo tur ani pathumna pakhat chau lung oi thinna hei he atlang pui thu in meichia a in mi pa te ya a om du hle mi pa chu siam kan ni dan hrim hrimah ti sachak na so sang ma jok tlingtla ma jok tura duan kan ni awangin kan kop pui te nuam ti ve na thlen lova tlingtlak mai hi a ol sam bek ani chutiang mi ti tan chuan sex education hi zirnon chen po angai mai thei
nu panun hlim lo taka man reng ai chuan tlom le lovin a zir non zel ngamila ra tha a chwa zo nge yang tin nu chen khat an pasal ten an kham khop an tek lo awanga pasal te chunga lung oi theider lo po an om thei bok hei po hian ra tha a chwa ngai lo an ko pui teril ruwa in thiam lo na le ni khwa lo big nia in hriat na ngai to na chia a thlen tir mai zo kani kan nu pakar thuwa fil hlei thei cha lo chu tu zok zok wang emo lo ni po in thataka soidun dan tur kan ngai to a asu su tu zo ka tan she lo tur ane mi patam tak nupuite mamo lam ngai to me lova phul liam ve pon pon chi an om thei ana chang an sha lo wang ani theya an sapona awanga an nupuite din mun lam ngai to lo na ani thei bok tin hrisel na lama har satna an nei ruk wang po ani mai thei bok a inga po chulo ni se nu pakara pakhat sok chawen du tok anga maya atu sok sok emo in kham khop lung oina ane lo reng chuan atopa boina a thlenge nge thin ani chuwangin nu pa inkara trang masia le chapo rukna a om chuan arang theyang bera pai bawat turani palina in bo sai na thatuk lo mishing hi pathianin du taka asyam te kan ni awangin ran ang mai maya du hun hun atling tlamai mai chi kan ni lova in bo saina kan thei ang to ka tha nei chunga nu panun man thin hi a tha in a tangkai hle thin kan ni tin na rim takin kan thoka zanria somhe tui lem lo kan han eya muchwak de ngoi chunga 6 kan man chuan anom tur again anuam lem lo thei abekin nu tan phei chuan tin hetiang lam he mitam zokin kan ngai tha deu a angleya kan tlang mi zinga nu patam zokin kan nu pa in pol na man thin dan ngai to in bo sei na nei sa deu chu hun tlem te ya mi tlem zokin kan nei chau mai ome hetiang hian in bo sei na nei tum ta thin ila atang kai hle theyang atlang pui thu in zan bau ro hi ke ni tlang mi ti chuan nu panun man hun atan kan sir sang big deu te po a anga a tha em mai zanlama nu pa in pola kan nei du don nai ani chuan kan na tho rim dan le kan om dana tu te nu pa po in kan in hrethiam tlang tura ngaila chunlama tanga lo in bo sai lok na nei hi atang kai hle taksa thianglim taka in bol fai diam te kan khumle akyang vel ti rim tui deu ang chi te alo ti lok sa theya chutianga kan ti lok da chuan kan ko pui tia in pon na nuam tak mai nei turin kan in bo sai ti a hria tira ril rulama chutiang lam hoi turin a than pui don ani tin tongka ge poin kan ngai thu te kan chak to thu china kan hril chuan chu chuan bawrok tha asiam thei bok in bol na thatak mai nei kan in be sei chuan ahma deuh lama mutsal te chingila tin no pathen khat mudhun in rol thin lo hian bawruak tha ati kholo thei ti hria in mudhun po in rol thei se a tha hle yang hetianga kan thei to ka kan lo in bo sai lok chuan nu panun mang du turin kan lo in pe to anga bawruak nuam tak nei kan be sei theyang